now will start imposing cost upon the state government per hearing 1 lakh rupees. Yes, and it will be set up soon, Lordship. No, set up soon when? Give us the deadline. Lordship, that Take instructions from the state, or Yes. by the next date of hearing, if the this Human Rights Commission is not set up, pay the cost of rupees 10 lakhs. Kar top kan lo theng le tam reng maya thir tu te ama sain chi bai kan buk chewa tungkar chawa high court lama thir poi mo tak tak mai an thenga Gauhati High Court Aizawl Bench Chief Justice Hovin tunkara ni court thut ani a chu division bench antia chuta chuan judge pani an thua zitop ni bi ka helai court ro rel na hianin Chief Justice Vijay Bisnoi le Justice Michael Zothan khumate an thua hemi tum hian an thu khau ta hle maya enge ni an soi ti lai kha tuna kan han play zok atang po khanin attention kan thethiam ngal main kan ringa chu Human Rights Commission Mizoram Human Rights Commission din chungchang ani Mizoram Human Rights Commission chungchang din tur chungchang hi hun rei tak thu ko ta alowin che to a chu atira PIL alutani a kan la soi fia chun zom anga Human Rights Commission hi National Human Rights Commission te kan ria a tian chon state sang State Human Rights Commission a boka amar chu Mizoram hian voin thlengin kan la nei ve lovani hem chungchang a hian PIL aluta chu PIL number 4 of 2021 kha ani a sang ni le som ni pakhata thelu ani ti nani chu ta PIL thelu chu Zofa Welfare Organization ZWO Mizoram ani a hei hi an ukil chu Rosalind Elmar ani a tichon he PIL hi an lo ngai tua ka High Court Aizawl Gauhati High Court Aizawl Bench hian alo ngai tua chho tlap to a order masa per chu niruk thlakwa sang ni le som ni pakhat dai to khani a tichon akal chho zela hearing an nei chho zela hearing voi som thum pakwa nei ani to a order som thum pakwa zet a chuak to ni chu ain chi rei to khop maya heta hianin Zofa Welfare Organization ZWO IO hianin an ukil Rosalind Elmar hianin Human Rights Commission Mizoram din ve thuai ani theina turin public interest litigation PIL ganti kha kota hian athe lut ti na ani a ti chon an ngai to chho zela court ro rel dana hian then kha chon vai to rem ve kan ti mai theya court ro rel dan hi le lama chuan lai taka ro rel tu lawangin soi ve tur hemi chungchang soi tur nei zong te khan an soi tur nei zong kha an soi ve photanga ya chu court in ro rel thin dan thil danga poni hrim ti chuan a soi tur nei ve akai noi hova kha in soi fia tur te kha te poniang chu kha tiang ho khanin an soi tur nei ate kha an soi ve theina tur anin bua chaina tur khan hun ten han dil ve thin boka a chang chuan thakhat ten dil a chang chuan thani te a chang chuan thathum te an dila tiang khanin in soi fia na tur huna kha an han dila chu mai baka a court ro rel kar laka hian engemo an ukil te damlo na wang te poin har sanan lo to ve theya khata khanin ngai to hle thei lo chang te po lo thin boka ti chuan kalta awam je chu Zofa Welfare Organization hian Mizoram sorkar kha an khin ber PIL manghen an khin ber ani ti nani a chuta chuan Mizoram sorkar ayo in respondent engemaw zatan oma entinan sorkar reng hi ayo tu chu chief secretary ayo tu puiber chu an ni thina tin khami ba ka khanin anuaya enge ni a concern khami kai noi big athu kai noi athu boy kai noi big secretary khami changtu department secretary te pokhan tel thina chief secretary te tin home department te home secretary ti nani chu tin le central sarkar lam IO te po anianga ti chuan a hreve turanga Human Rights Commission te po tian chuan respondent an han tel velo thelo boka ti chuan DPNAR te tiang khan nu an ti bellea anu zela finance department IO in finance secretary te katiang khan PIL hingai tu chho zelani Human Rights Commission Mizoram hi engatinge chutianga PIL hial thelu angai tak kan ti chuan Human Rights Commission hi hei state sang hian an lo nei vek to maya malchak biala pohen Mizoram che hi anei lo
kan lo la ni a tiang chuan Human Rights Commission chu eng tianga din nge ni kan ti chuan parliament dan siam manga din ani a the Protection of Human Rights Act 1993 noya khan National Human Rights Commission o manga tin state tina State Human Rights Commission om bokdon ti nani ati chuan Mizoram kan din ve ni chuan Mizoram Human Rights Commission ti ani don ta ni ti chuan sir top ni a hemi chungchang ngai to le na hianin court hi athua khau ta le maya Chief Justice hova thu an ni boka tun tuma hi chuan khata khanin Chief Justice Vijay Bishnoi le kan Mizo zinga kan judge senior Justice Michael Zothan khu mate an thua division bench a hian Chief Justice hi nge ni a khau ta le ni hearing an nei tam to boka nin nga rei to boka ni china tira kan han soi zok ang khanin kan han talan zok ang khanin enga tinge voin thlengin din alani lo state sorkar hian ngai poimo lovani hi court thu po ngai poimo lova Supreme Court thupek po ngai poimo lova chuwang chuan tongkar ngot hi atok to lo chuwang chuan hearing tina noi khat chawitir zel turem ni antia ani lo ve chuan hearing le din alani lo fawani chuan cheng noi som sorkarin Mizoram sorkarin a choi ngai tong hearing le chuan atia chuwang chuan in hearing nei le ma hian Human Rights Commission Mizoram Human Rights Commission kan nei ngei arin omta a court heti taka a khau ta ka wang le a thupe ka hi a len tak em awangin tin court za lo na contempt kan ti tepo kha sorkarin ma chon thei dinhmunah tuna he chuan ading ta ti na ni a chuti ni chuan Mizoram Human Rights Commission hi kan nei ve thoi don ti na ni Mizoram Human Rights Commission kan nei ma hian state dang te chuan an lo nei vek to a mar chak biala po nei lo om chun kan lo ni to nge a Human Rights Commission hi kan nei ani chuan state a hian High Court a Chief Justice hluyemo judge hluyemo kha chairperson an ni thei anga chu ba ka chuan member dang pahnih an omanga chuta chuan High Court judge mo district judge lo ni to kumsari tal experience nei ti emo khatiang chi dan ro rel na lama ton hriat lo nga to tak tak te kha ruat thei an nia tin chu ba ka chuan midang judge hlui ni kherlo mithiam itiang khatiang chi human rights le akai noi lama thiam na sang tak nei khatiang ate kha member dang pakhata chuan ruat thei ani boka chairperson le member pani om turani chu state a chuan tin baka thok tu kha anom alo ngai bokanga staff chi sang sang na thok thei tur chuan an nei alo tur don bok a chung te chu Mizoram hian Mizoram Human Rights Commission kan nei thei trep to kan nei thuai don ni in alang ta ni court thupe ka khau tak em awang hian ti chuanin heng hi nia PIL te hi kan mang tangkai chho ta zela Mizorama ukil thatak tak te kan nei chho zel boka hei hi ram mason nan te sorkarina ati turati lo ti tir nan te tin sorkar tha kan nei theina turte point PIL hi tangkai takin man thei ani a chu chu Mizoram nge ya po hian atangkai dan kan mu chho mol mola ku wa chungchang te po mani loka kan sei to kha CBI kuta state sorkarin January tha kotina thupe khau tak asiam ma tangin kotin state sorkar malak na ngai chang chho zela January thupe khau tak asiama kha zom ani lo zela wangina topa CBI kuta ku wa chungchang te po hlan ta nge ni kha tiang che khan thil danga po hian kota hian thu in che ngai nom tak tak hi om thin ani ti chuan zirtop ni a kotina hearing ani tung po hian ke po ka ngai thlave a chunga ko om ve a ngai nom khop maya tin ni thil dang poimo tak tak te po ngai thak nge ni ko chunga hianin ngai tu ani a chuti lai chuan hemi chungchang hi alian ema tun tuma hen in hriat velo tan chuan ka uya chuwang chuanin tampui hi kan hril ve hrim hrim du cheu ani ti chuan Human Rights Commission chuan enge tho ang ti te po kha ngai tu na mai the he human rights kan ti han enge ni ti po soifia na tur kha tam maya mi hring kan lo ni hian mi hring kan lo pian hian mi hring ina mi hring kan ni anga kan dik na le chan vo kan nei kha kha mi hum hi ma kha human rights kha mi chungchang human rights ti chuanin a soifia thei deuh mai in kan ringa entinan
kan ram dan pui India dan pui India dan pui apo hian hemi chung chang hi mimal zalen na mimal human rights hi him tlat ani entinan right to life, right to liberty, right to equality, and dignity ti te khatiang khan constitution a hian hemi fundamental rights kan tia hianin kan rights te hi him tlat ani amaro chu hun tam taka bo chet ani fowani abikin thunei tu te lakatangin hetiang bo chet na hi athleng fop maya entinan ral thuam tel lova nge ni buaina siam lova har satna buaina khatiang chok chuak lova lungoi long na lan tir te po phalania chuti lai chuan police ten lungoi long na lan tir tu te enge mo wangin police ten ena in nor chang te lo thlenga chuta jon police te pon tianga han mipui pungkhom han vuak chiam chang te po Mizoram ngei te po alo thleng to thina chuta chuan khata khanin police te thunei tu te chen dan kha hle hluakem human rights bo chet na niam tin state danga te phei chuanin police te kuta nun na chan te anom fova he custodial debt kan ti police ina an kon lai lokapa an kon lai ni sia thita te nun na chan ta te police te soisak hlum nia ngai te khatiang kha state danga te po athleng na sa em ani kan rama te chuan heng hi hriat tur au meu lova kan ram anu ama kan police te po an tha tiang chuanin kan khotlang nun ala nuam boka kan la hretam lo zo ka chuti lai chuan kan ram nge a po hen human rights bo chet na athleng fowa entinan khua tu te emo khua chunga leiluak taka kut han thak na pol anga chet na ang chi te po alo thleng ve photo khatiang chi kha human rights bo chet he thleng fowani sang ni le som pariat mars ni som te po kha han ngai to le taila kha te po khanin kan zir lai te khuta zo phaya cholbuk saturin an kal ani kha khanga te po khanin sani le som pret mars ni som khan assam police te khan police khatia ral thum ne na lo thok chuak te khan kan zir lai te ral thum po keng lo wa kha an vuak mai ba ka an hrepa silai nan ka pa an kap liam boka an vo liama chu mai ba ka kan journalist kan chanchin bumi thilom dan ngai ven le thala tura kalte report siam tura kalte po an zo lova mei chia po an zo hek lova abikin kan journalist thian du tak tak te mei chia enga mozatin liaman tura an vuak na an nungzang bora te an pangti an ti rol lai te an vun te aduk thek thuka chutiang khop chuanin nasain kut an tuara zilai tam tak thisen achuak bokani khami tumpo khan soile taila khami tuma khan human rights commission khanin khanin thubuai an lave bok tak na amaro chu Mizoram ina human rights commission kan nei mialo wang khan Gauhati anita chuta chuan kan chanchin bumi then khatte po Gauhati human rights commission khan akona in helai le khulai kha kal vel te lo boi thaka mun le mun a thil ti anga lo ni lova chu wang chuan khang te po kha du thu sa min a mor bok ani ta lo ni in ka ria khatiang te khanin human rights bo chet na a thleng na sa vm ani human rights commission Mizoram hi big takin nei phela chu mi puin awareness kan nei le zualanga kan lo hredar zam zualanga heng te po hi lo thleng reng ani hi mole heng thil te po hi lo thleng ani hi ti te alo om zut don ti kha chiang renga chu hetia kan han nei thuai tur ko thupe ka kan nei thuai tur ni alang ta po hi alo mom tak zeta tin Mizoram hi hei Myanmar nen kanin ria Bangladesh nen kanin ri boka tiang chuanin foreign ram dang ne na in rina kan nei thuk maya ram ri kan in trom zau boxi tin state then oma har satna state buai ang reng tak de an han om boka tun naya po Manipur lama te har satnan thenga Myanmar buai renga Bangladesh atangin har satna to kanom reng boka khatiang te khan human rights bo chet na a thlengem ti kha entinan Bangladesh lama tanga kan unaw lo lut te chunga BSF te kuthak na thleng han tiang chi te po tu naya kan ria khang te po kha human rights bo chet na ni nge in alanga
khatiang ang chi te kha Human Rights Commission state hi nei thei tai la chu atangkai le don ti kha achianga tin chu ba ka chuan zirtir na zau zok te an han pe anga chu chuanin mi hring dikna chanvo mi hring kan ni na zona kan dikna chanvo le kan za om na te kanin von him saka kanin ven him saka kanin za ton na pianga nun ho na hi anuam thina chuwan chuan ramchang ka nga pianga human rights kan ti hi ngai hlut le nge ni ven him a hloa ramchang ka lo le ram re thei ate bo chiat na na sa a tin ral muang lo wa chuan human rights bo chiat na anasa ami pui an re theia an ti du da an tuara an khoi thak tak zet thina ni kan thriat again thenom loka sipai ro rel na ram te po kan ne chuta chuan human rights soi thei ani lova khatiang zel khan ram buaya chuan human rights in omzia anei thin lo chuta chuan a veng him tu that tak kan nei hi anga hlelom em ani ti kha kan soi kwal masado ani chuti chuan hei helaya Mizoram ina Human Rights Commission kan nei ve theina tur hian ka soyang khan PIL hi sang ni le som ni pakhat dai to a lo lut to kha ani a soyang khan an ngai to zela antinan state sorkar ina ti ve tur ani sang soi tur ani te state sorkar ukil ten government advocate kan ti ten kota an soi fia chho zela chutiang chuan affidavit mangin tikhanin an malak na te an thriatir zel ani hemi chungchanga Gauhati High Court Aizawl Bench ina thupek khauh deuh hlek an siam tak china hi chu nisari thlariat sang ni le som ni pali August nisari sang ni le som ni pali kha ani a khami trum khanin Justice Nelson Sailo le Justice Marley Van Kung te thutna division bench khanin voin thlenga Mizoram ina Human Rights Commission aladin lo chana kha an ngai mo thu an soi ba ka khan kumsang ni le som panga July nisom ni palia Mizo India rama court sangber Supreme Court ina thupek asiam voin thlenga zom alani lovakha an ngai mo thu le zom thoya tu thu kha natakin an han soi lang to a an order siama chuta chuan khami tum khanin sani le som panga khanin hemi case DK Basu versus State of West Bengal and others tia khan khami thutluk na khanin Supreme Court khanin Delhi Himachal Pradesh Mizoram Arunachal Pradesh Meghalaya Tripura le Nagaland te kha Human Rights Commission an la nei lo wangin tharuk chunga Human Rights Commission din turin thupek asiama Supreme Court khan kha hemitum a division bench hianin anon ta langa chuti chuan state sorkar in malak na kalpui dan andu khop lo dan le malak na chakzo ka kalpui tu thu te le state sorkar an malak na khamia kha kota hriatir tura thupek te siam chunzom boka ti chuanin chuminua chuanin hei August nisom ni pakhat khan hemi chungchang bok hi ngai to le nia chuta chuan division bench bok ngai to le ani a division bench PIL reng hi division bench in ngai to thine nia division bench an ti chuan judge pani an thu ti na ni chu chuta chuanin khamitrum khanin August nisom ni pakhata khan Justice Marley Van Kung le Justice Uni Krishan Nair te an thu thunga khata po khanin Mizoram sorkar ina court ina titura ati te a bo zui dan te an han thira khata po khan court khan lung oi lo thu kha an soinon le a heta hian para top lama hian aron soi chian tak em chu Mizoram sorkar state sorkar hian Human Rights Commission din chungchang hi angai poimo lo le ti alang theya atia tin court sang berin DK Basu versus State of West Bengal and others ti thubuai thupek khauh tak tharuk chunga Human Rights Commission hi din tura hriatirna alo ti chuak to chungin state sorkar hianin anla din ta chuang lova chuwang chuan an malak dan le kotina thupek alo siam to te an bo zui dan hi state sorkar hian chiang takin court aron hriatir tur ani tiang khan khami chungpo hanan da le ati chuan nimmina khanin hei ngai to an ni le ta a chuta chuanin Chief Justice Vijay Bisnoy le Justice Michael Zothan khu mate an thua division bench heta hianin
an thu hi arum ta viau maya he court hian DK Basu le State of West Bengal and others ti thubuai ngai tu na a Supreme Court ina kumsan hi le som panga July ni som ni pali tai to a Human Rights Commission din tu ra thupek alo ti chu chu voin thengin Mizoram hian alati lo tin thei to wa chuta chuanin ni thum thakwa sa ni som ni le pali a khanin Secretary Home Department Mizoram chuanin se sorkarin ma alame alak mek thu kha affidavit mangin soya chuta chuan post somni pakua siam turin na thoktu somni pakua da turin DPNAR a theluania chuta chuan DPNAR chuan somni pakua atangin post som paruk phalna August ni riat sanghi somni pali ape ti kha khami affidavit a khan atar lang ti ko thian an soya heta po hian ko thia la lung oi lo le maya alan dana hi chuanin tun china hi chuanin post sanction ani ti hi papera che tarlan ani a State Human Rights Commission chu din alani ti chuang lovani chuwang chuanin heng thil zong zong te en chung hian state government chu Mizoram sorkar ati na hianin State Human Rights Commission hi kumsa za ko som ko pathum Human Rights Act noya hian din tumlo mai ba ka Dilip Kumar Basu khesa Supreme Court ina thupek alo siam to po ti hlotlin atumlo ni hianin alanga chuwang chuanin mi puite ta na tangkai na turin tuna hian atop nan last opportunity rem chan na chance tiang mizo tong ani thok mai chance chance nung ber thani chunga din turin Mizoram sorkar hun kan pele a State Human Rights Commission hi thani chungina din tur ani a hei hi Human Rights Commission Act 1993 ina aphu tani ba ka Supreme Court ina Dilip Kumar Basu thubuai angai tu na a thupek alo siam to ani a chuwang chuan hei hi thani chunga ati puitling lawani chuan Mizoram sorkar hitne na hian poisa tamtak ko thian a chawitir a tuldon ani chu ba ka chuan contempt proceeding court zalo na thubuai Mizoram sorkar laka hian thelu ani bokang ti kha ta hianin court hianin an soita ati chuan hei hi kar som nuwa ngai to le tur ani ti kha aron ta lang ta a eta hian chiang ta em maya court ruling hi Mizoram sorkar chuanin thani chungin adin ngei angai don ta a chuti ni lo chuan courtin poisa a chawitir don ba ka high courtin poisa chawitir don ba ka court zalo na thubuai kha Mizoram sorkarin awrh thei don ti na ani ta chu The overall facts and circumstances of the case, we are constrained to observe that the state it appears that the state government is not willing to set up the State Human Rights Commission as per the Act of 1993 and as per the decision of the Honorable Supreme Court in Dilip Kumar Basu. Full stop. However, in the interest of justice, last opportunity of 2 months is granted to the state of Mizoram to set up the State Human Rights Commission as per the provisions of the Act of 1993 and as per the direction issued by the apex court in Dilip Kumar Basu case, full stop, failing which we would be forced to impose heavy cost upon the state of Mizoram, lest heavy cost and to initiate contempt proceedings against the state of Mizoram, full stop. Kota hian thilpoi mo chi sang kan ni tin nun min ngong ngal chi te kan khosak na ne na in kai noi te chutiang chu ro rel na kai noya hian a thleng thina thupek poimo tak tak te po siam thin ani a kan riat atana poimo tak tak te po a thleng bok thin ani ko thi misual te hremna tura anchung thungai to na mun chau ani lova tin mipam hamte le eiru te mo khatiang ang mi thalo te in hor khom na ture mo anchung cha ngai to na bik tur chau emo kha ani lova khwale tuite dikna le chanvo hum hal na mun ani a
tin khua le tuite laka sorkarin ati tur anei ati silo khang ho te sorkar norkal namun sorkarin ati tu te ani ati theina tura khatianga lung oilo na te kan thlen theina mun kha ani ti tun hemi Human Rights Commission chung chang PIL thutluk na order aniang chu order khau tak mai lo chuak ta tang po hian achiang le in alanga chu clear tu te point khatilama khan ko ro re na kalphung te po thil poimo tak kan ram tan le kan society kan khotlang du na tan tin kan mi mal tin tan po ko ro rel na te hian min ngonga poimo em kan ham that na tur tam tak akeng tel thina ni ti te po kha kan riat pha kan ringa em po ni sela tun trumatan chuan kan du tok le photanga comment lama te in ngai mo zong te in vei zong te tin zo na te ponianga tin rot na te ponianga han ti zelula ke poina vaya lo chiar zel katum don ani arang theyang berin thu thar nen kanin mule thoi don nia tu na tan chuan du tok le phatang